video kan hmu hi America ram Los Angeles khopuya The People's Temple anti Christian Paul pakhatani he Paul din tu le an pastor ni bokchu Jim Jones ani kumsang kha zakwa somsari pasari khan he The People's Temple hi South America a ramte takte Guyana anti a chuan paradise tharadin turin an pemluta kumsang kha zakwa somsari pariat November ni som pariat khan alema kan muang hian thinarap thak tak an chunga lo theng ta ni thuhril tu der Zawlnei der zui tu te top na chu lungchiat khak le rapthlak tak ani zia kan thriat theinan he video hi kan run bo sai ni he Zawlnei der Jim Jones a hian atnung zui tu te chu engtin nge bum thina atnung zui tu mi zako chuang lai mai chunga hian engtin nge he thinarap thak tak hi alo then ti lo thlir ho teang Jim Jones a hi America ram Indiana State chunga khopa khata lo pianga Indiana University le kha zirlain communism le socialism a bi chianga tha tin nungzui tu tam tak nei alo du ta ni chuwangin nungzui tu tam tak nei theinan Christian rongbol na lama in tat lu ta ni Jim Jones a hi kumsang kha zakwa somnga parukhan Independent Assembly of God ko ranin an ordena The People's Temple Church Full Gospel adin tantani mitin in chanvo in ang kan nei turani ti le namtin in chanvo in ang kan nei turani ti thupui mangin mi te hi patuma an chevela African American te chu hui khom ta ti chuan members tam takan lo pung ta ni mi te hi theinan chuti hunlai thufril tu ming thang ti damna or William Branham le sit faith ti le khabu ziak tu ti damna or Oral Robert atenen in khom na bu saya chutatang chuan mitam tak hriat alo hlua ama zui tu po sang chuang an lo pungta a Jim Jones a chuan a omna Indiana police chu nuclear bomb ma ti chet ani don ti inlarna ka hmu tin a member te chu California lama pempui ta ni Jim Jones a hian nam in thierna dawa nam tin in dikna chanvo kan nei turani ti atlang au pui ang nge in a member te chu mingote mi hangte Asian mi te namtin chitin an ninuk hlomani tar en kolna te dinin ruilo ngai te tundin le na tur center te dina chutatang phei chuan California thu nei tu te du sakle ngai hlut po hlo hle ni Jim Jones thu soile ati damna video toy te lo thlir ho lokang Now as we meditate God is love Love is a healing tuna hian pathian chup mangai na ni ti in thinlunga khan nei tuaro mangai na hi ti damna tam doi ni he tu hi ngai tuaro ti chon tharau thiang lim na tholo thengang ati Jim Jones chuan mi puizinga tangin Ingraham ti Mizo ko chuaka imita de lang ti lau thok le ni tuna po hian fia takin mu theilo kan hnung lok po khan I mu fia lo wangin mi te su te bani kha ibula thu te poi mu fia lo aminga ko nu chuan adike tin lo changa Jim Jones chuan idin hun engma min thril lo an tilia chunu chuan adik ka thril lo che alo tilia Jim Jones chuan mi pui hena henu hi in mangai na lan ti ro an tilia ti chuan mi pui auri le kut beng ri te chu biap in alo khatani Jim Jones chuan atar mit phel turin han thrila ka ku zung tang hian ente engzat nge a han tia pathum tia soidika wangin mi puite chukutan lo beng dur dura tichuan aku zungtang pakhat an entir lea a soidik le wang chuan kutan lo beng le dur dura ole tuna chon taramit ima moto lo ve atia mi puite chu lomin kutan lo beng le dur dura ni Jim Jones chuan tharau thiang ri mena hriat tir ni om takin mi pui zinga an hoi kol vela chuta mi pakhat chu heidi tina kolea iku zungtang te kha apa ngai lo tlat ilu poi chala khan anathin atilea chunu chuan adik tin lo chang lea Jim Jones chuan ikuti boy thin tu chekha kalama han pharte atilea alu chu ding le ve ya the sok soka tuna chon inat na abota atia mai chia chuan adike atia mi pui chuan ho ta dur durani Jim Jones chuan wheelchair thu mi pakha chu ko chuak lea izang ro thalo I khela pon na nei nei I wheelchair tang khan thola pen ro ka soiliang I wheelchair tang khan thola pen ro tum sin ro pen ro a thon don lo he muna hian hlo tur om lo he muna hian mi tam takin dam nan chang
The people love you. Jehovah Jireh ka in na Isu mingin lo chuak ro pen zel ro malampan zel ro ka mangai che Isu na mangai che heng mi te po hian an mangai che pen zel ro malampan zel ro Jim Jones ati dam rong bola chungchang chu apola tanga chuang no pakhat chuan ti hian asoya so together as Jones did to come along and stage fake healings and fake messages such as what he did. Jim Jones ati dam na hi atak takani lo ader vekani ati What Gerald doesn't know at the time is that the woman in the wheelchair who stood and walked among the crowd was actually one of Jones' secretaries, hired for the spectacle. Wheelchair atanga thawakal theita po hi tudang nilovin Jim Jones a secretary pakhatani ding thailo le kal thailo ni ngai lo lema chang chopani kha ati Jim Jones a pola tanga chuak anung zui du to lo then khat chuan Jim Jones nun ron ziate a member ngai sakna sa thin ziate a member te zinga meichia adu du amut pui thin te sumle pai chung chang thuwa po diglo taka athil ti thin te chu sarkar thunei tu te hne an reporta ma se thunei tu te chuan Jim Jones hi chutiang mi chu ningai lawang khotlang ta na thanem ngai le thil thati ni alom tin alaman lo tang lewa an hek na te chu eng malawa changta ni Jim Jones a chuan a kau khran member zong te chu hausabik le re thaibi kan om turani lo kan vain socialism angin kan in angtlang vek turani tin a ho te chu frila a member te chuan atne na an sum le pai te an ro te an thil nei te ron la khom turin a frila ti chuan a member tam tak chuan atne na an in le lo te an nei sum le pai te an ro te chuan run keng khom ta ni Jim Jones a thin huwa hian khovela beng sang dollar makta duai tam taka da te chu an chui chu kani bumsang ka zakwa sum sarai pasari khan Jim Jones a chuan anu zui tu te chu paradise thar kan dinang tin South America ram te takte Guyana anti a chuan a pempuya Fuma omlo na ram nuaya Johnstown ti ming sain khothara din puita ti chuan tu ma ron ti boy thei to lo turin chuta chuan anom ta ni engwai nge USA ram nuam takatanga ram te takte khothara din puitak mai achan chu a hote adu duwa obbe theina na ni chutia a ming choya sak Johnstown khothara din puinu chuan ti damna der po chu chunjom zela a member te nu pui po zualovin adu du mut pui thina athu soi oilo de chu a rem thin bokani Johnstown atanga an tan chu thailo nan a member te passport pola khom vekani Jim Jones a zui tu te chu USA an chung ten an ngai tu em a ti chuan an omdan endik turin Congressman Leo Ryan le a ho te chu NBC chanchin bumi te nen an tirta a Jim Jones a chuan an mani endik tura local te chu thattakin a lo mi khuala endik tu te chuan Jim Jones a member then khat te chu an din mun le an omdan te an zota an ni chuan he khuwa hian nuam kan ti em a omzel po kan du tin an changa Jim Jones a point anung zui tu te chu an du phuna ho thai an ni ka khuwa khir ngai reng lo tin a changa ma se endik tu te ho don zan chuan mi pakhat hian tanpui kan ngai chan chu kan ngai tin lekha ziaka congressman ne na chuan a peya congressman chuan Jim Jones a chu he lekha thu zia khi nge om zia tin a zota Jim Jones a chuan do tani kha do thu ni hi tin a lo changa congressman le a ho te chu ho tura thona chunga an lu mek lai chuan Jim Jones a hnung zui tu then khat chuan silai nan ron kap ta congressman le midang pali an thi ni Jim Jones a chuan an din mun chu thato lo America sarkarin an mani beiturin sipai te arun tir don ti a hria chu wangin an kuta thi ai chuan mi malzalen na an sual tin khovelin an chanchin hi an hriat theinan ithi tlang vekang u tin a member te chu filta ni a ho te tur in tura ti lai video clip hi lo thlir ho lokang Never lied to you. I never have lied to you. I'm the best friend you'll ever have. You'll regret it if you do, though you don't die. You'll regret it. dot ka khil ngai lo cheu kai anga thian tha hin nei ngai lowang tuna thin du lo chuan in chirang You're taking a drink that takes to go to sleep. in ti tur song chu tui kha in ro in mu siai nan tui kha in ro Keep your emotions down. Keep your emotions down.
children, it will not hurt if you'll be quiet. If you'll be quiet. In thom te khati zoi ula ngoi rangain chuan na po in tur lawang thi re wanga tur in du lo te chu Jim Jones mirin te chuan an that mi maya nau pang te po sirinin an taksa a turan chiulu tani ama Jim Jones po alua silai hliam na nen thia charani he mini November ni som pariat sangkha zakwa som sari pariat thi zong te chu mi zakwa som pathum la yan ni ahnong zui tu te hian Jim Jones hi pathian Zawlnei an ring tlatani Time I shall be God, and beside me there shall be no other. tin Jim Jones hian pathian kan ianga keima lo chu pathian dang re om lo tin a ho te ma puang bokani ahnung zui tu te la chuan chu po chun lo tom pui zelani Zawlnei ni po du tok lo pathian a in chal Jim Jones chu silai hliamina thia pathian ani lo zia chiang hle ni pathian anga in chal le Zawlnei der hi Jim Jones sa chawani lowa tuna phei chuan mitam takan om to ni kan zinga ngei po hian mitam tak Zawlnei der an om to ni chuwangin he video kan hmu tak mitam tak thina hi I ton ve lo nan Zawlnei der thu hril tu der te la kai film khurang u mathaya bung sari chang som panga chuan Isua ngei in ti hian a soya Zawlnei der te la ka film khuro chung chu beram vun sinin in hnen an local thina an chung la mai ro chuan jingne ko ham takte an ni si a ati ani chuan Zawlnei der te chu engtin nge kan thria thayang Johanna lekha thon pakhat na bungli chang khatatanga chang thuma chuan ti hian a zia kani du takte u tharau na zong ring su a mai ro chu tharau te chu pathian lakami an ni nge ni lo fia ro thu hril tu der tam tak khovela an lo chuata ga wangin he mi a hian pathian tharau chu in thriang tharau eng po Isua Krista ti sa alo chang ti tan chu pathian lakami ani tharau eng po Isua tan lo chu pathian lakami ani lo ve chu Krista do dal tu tharau local tur in hria ta khani e tu na po khovela a om to rengani ati engwangin nge Christian tam tak hian Zawlnei der thu hril tu der nuan zui thin Zawlnei der te tu soya Isua Krista lemle Bible Isua Krista tak an clear ran thiam lo wangani engwangin nge an clear ran thiam lo achan chu Bible Isua Krista kha an zir chiang lo ani ani chon Bible Isua Krista le Zawlnei der te soi Isua Krista chu engtin nge kan thria ran thayang achan na chu Bible Isua Krista kha zir chiang masala alem chu re thiam mayang missionary pakhat chuan heti hian a soya America bengin thok tu thar an lakin ahma sabera dollar chu an kutin an chiatir char zel ati chutian ni tam tak akuta dollar a chiar nu chuan dollar lem kha atak zinga chuan an zeptela an chiartir le thinani chuta dollar tam tak zinga alem lo om chu an kutan hande vele an hrengal mai ani ati dollar lem khratur chuan dollar lem om zia len ni na zir masaka poimo lowa dollar dikhiat masak phota poimo ni chu chutiang bokin Zawlnei der te thu soi adigle diglo khretur chuan Bible thu tak kan thriat masak phota poimo ni Bible Isua Krista dik tak kan thriat chian chuan Zawlnei der engzat polo omsela atu soi chu Bible mi aniem ti kan re thei don ani Jim Jones azui tu te po hi sa khodang amin ni reng lo Isua Krista ring tu Christian ko khan sang mi te vek an ni ma se engwai nge Jim Jones thu soi kha alemani ti an thriat lo achan chu Bible atak khan thriat lo wangani mathaya bung sari chang somni pakhata tang somni pathuma chuan Isuan lalpa mitin zong chu vanraman lu top lo wanga kapa vanami du zong te tu te ro chun lutang chu minia chuan mitam takin lalpa ihmingin thu te kan soin ihmingin ram huai te kan hnot chuakin ihmingin thil mak tam tak kan ti thin lovem mi an la tiang chu mi huna chuan nangni thil sol te tu te u ka fengai lo wat se u ka hnela ta kal bo ro tin anni chu kola changang ati Bible Isua Krista dik tak chu riat thainan Bible chiar thinang che thilmak ti thin le ti dam rong bol na keng tu iti thin te kha chik thinang che mathaya bung sari cha som hli pakhata kan hmuang khan thilmak ti thin le ti dam theina zong hi pathian ni na ta chhuwa kan ni lo chu wangin atak khra chiang turin Bible lo chiar thinang che thir tu le ngai thatu zong te lalpan mal som vek cheu ro se amen